September ni som ni period sang ni som ni khan Aizawl tangin Mamit kalin Mamit tangin Suarhliap tangin Bairabi tangin Aizawl kan kuala tuna kan tan hi Suarhliap peng le Bairabi inkar niya Kawng hi lo che to hle ma rinain ta lo hau tak tua la inkar hian tong lei ne na inkar hian joint tree kan thleng thei lo ni hi Kawngzawl hlir ania Sabera tlan si Keiin kania laia tlan Kawasaki Ninja 250 naked khalh so Rca ania camera la tupa hi Remruata CBR 300 khala hatiang kong chhiat jonin CC sang le HP sang lampang po hi ani vak lo ni ber ani an ta chak lei thei bik lo ani po hi kilometer thum matling le mo minute som pakhat chuang kan tlana short lo via ni tai lam rui to tuna hian Mamit hruaia kan rei ta ka vangin le Mamit le Suarhliap inkar Kawng lo chhiat ve via to vangin tlana lo short lo me ti hian duain Bairabi kan lut tai ta Bairabi hết kan thena kan in pe fel chuan khuwa thim to pura point hei light eng pu thei tran to nia chuan Bairabi hết kan riak mai to nem niam kan han tia se naw te pani hianin ti pa kan ni nom le tan thleng le thakang chun tia riak loin petrol te kan la chawa le ta ni
vía này sẽ thì hình như nál tục lem lo tlan về thì sẽ là công số là này là vợ chụp chụp cho này sẽ cho sớm có tăng chung zoom chol loka recording lawin kan le ngala hian kanal ti hian voi khat kal na ve ve ni oma kai hi chu voi nga tanga voi vel chu ka kal to me a ma se tiang e ma kong chhiat thi kal kal ngai lo thung tong lei kan thleng do na tun ma chun veina ma hian kan peng a khu ta kan chu hela tong hi long leng kan kan thina marbo tina kan thei boka longleng in ka kan to marbot in ka kan to boka longleng ma oi kanda kanin ra khala longleng kan min karta ni lu hai du khop mai kan kal moi ya kan tong leile Bairabi inkar tak ki kong thade vek to Bairabi ko chhung he lungai lo seng chuanin Bairabi khopul mai a son checkpoint oma ta chuan tan tlang chhok mai turania Bairabi ko chhung lu kan ngai wangin ti hian Bairabi ko chhung kan valut ta rama chuti ni lo se chu kan tan tlang chhok mai turani
tlan per phai ta vu vu mai ni lo ve lang